oh tu na hian kan additional speaker in Serthlum alo ani ti chuan voi nia ka Serthlum lo hi vi le ta Khawhai khua mi ni a ti hian an sal to a ram hi hei han hoi bual vel ke ma lo ni Khawhai a chuan in Serthlum mun an nei tha khop maya ara te hi han en vel hian in a duam khop maya ara pokan ei hian a thum tu em mai ni ti hian in ka lo chin to ania lo tu ring voi ni na khatani ti chuan in ara hi kan khe chin to na ni chuan kan khe chinanga ti hian a tui dan te hei Serthlum rang ra chuan enila a kor pan le cha a oma a kor mam pup le kor ti deuh tek tuk a oma kor ti deuh tek tuk le pum lian deuh le kor mam lo reng reng Serthlum hlum ngai lo a kor a pana chuan a kor a mam tha a chu wang chuan in ka ei mai na tu yang ti hi ka ringa a tui don ti hena a far ta tlak tlak mai ni ti chuan hei kan phel ta kan ei ta lapot chini na ka takani chu wang chuan thum tui takani he ti lai mi thi kan lai tak do na mo sun tlung khi chu he kan da le an lai dar phel don hei het na ma hen ni nu cái được những chủ tịch có hậu cơ aku em mấy này anh mà ni soi đà chuan in kum tam tak ala ni lo ni a Serthlum hi arama tha a hunan ti fa ya chuan sorkar la min tui pek la turin hei yang ni aram ti sak pek soka ti hian Serthlum ku bul tina hian a fura thalin tui hian dot reng mai ni Bible dina so yang deuh mai tui luang kiang a thing phun a tiang deuh tak khan nia ti hianin a tui hun hin har sat deuh hlek awangin hi tilai tham oma chumi tham kota chuan tengki ti mayang a then khatan chonin swimming pool te si te pon yang chu tiang chan siama chu taran tui cho ran supply kual ta ti hianin Serthlum bitina hian ti hiam tui hi adir thleu thleu reng maya he tilai hianin tui dir thleu thleu lai chu pakhat kan hmu thei maya ti hian hei kan huang hian adir thleu thleu mai ni ti chuan hei heng Serthlum te hi chu ke di lo chi ni to lo wani vai ho in akung chopin an lei akung hian ta ti na ni lowa akung a om ara Serthlum jong hi vai ho an lei to a an mahal vek to ti hian vi ale te ta ni ma se vi ale ten thu nei nan nei to lo heta hian an ni chuan in nachina kan lo kha an ma ni ta nan zu bi khal tel lo ni a tuna kan zuk mu tak a khu ni a hetia camera lan ang hi lowa ara khu kung kha khuan in a lo bera pumza ai chon atlem lo sim simanga pum ni te po omang chu tu ni a mun ma bet hi kan camera man hen an la kwal sela mun nuam tak le fai tak mai ania ti hian nu le pa lo en kola yang reng le ko mun nuam an piang lo an tu le lo yang ve ani le atokan chon le voinia chon ti hian in viala te Serthlum Hmun Fanna chunia nakina hun rem changa special report tu dang om le jong kan lan le ang report pe tu hi puwana kan ye